Ole thlir tu te in zawa in atharin chibai kan buk leve ka cheu hei tun tumata na chuan Mahima Chaudhry chanchin toy fel deuh lekin kan ngai thla anga chanchin tlang pui chau tak tak chumi pa chuan a hlim thla then khatte kan an clear ho vele don ani a chanchin ziak tu hi kan unau pa te di ka chong thu ani a ani chunga hian atharin lom thu kan han soi ani hei Mahima Chaudhry hi Indian lem chan thiam mel thatak mai ani a mel that nei chu thuran lo ni se amit meng anal le me maya tin asam hianal viau bok katia tin chu mai ba ka anui mel hi amoi em bok ani a mai fang hrim hrim te po hi a dikhle ani mi pa mit atang chuam nal takani iti tiang chu tiang mi chu ani te chuan video te la subscribe lo konom chumia subscribe sakram ram turin kan han ngen thar vele chewa te chuan video hi atira tanga top thlenga min an en sakram ram tur kan thlir tu te kan han ngen thar vele bok cheu ani ti chuan ama Mahima Chaudhry hi hei amial kan muang hian yanal em maya amial murwal hian mi tam tak lungleng phachin chen lungleng viewin kan han ring le peka tin awang lai shepa te chuan thil tam tak a fiam chan kan en hun wang lai te kan en war wang lai te po kan ria chu war te po kan han ring ani Bollywood star khal trel trol tak mai toy izet mai Mahima Chaudhry hi apian pui ming dik tak chu Ritu Chaudhry ani mase Mahima ti hi alar pui ta jok ani Mahima Chaudhry hian this jockey atangin lem chan khovel alu chila a film chan nama saber chu kumsang khazakwa somkwa pasari romantic musical drama film Pardes ti ani Pardes ti hi foreign ram ti na ni om zia bera chuam Pardes film ti taka India ram Uttarakhand Agra Uttar Pradesh mai ba ka foreign ram sang USA Los Angeles le Las Vegas te tin Canada rama Vancouver te he film shooting hi nei ani anjin kwal zak zakani Pardes film hian Shahrukh Khan nen nal tak le thiam takin an changdun ani he film hian Mahima hi thingtlang nula kasum gangai ani he Pardes film hi Mahima lemchan khowela ron vor sang tu le alar tran na ani awat sang adong to film chi sang achang nol to bok ani Pardes ti film achan atang hian film director Subhas Gai chuan aming thak turin arota Subhasan aming bula em hian lemchan lama van nei na sang tak athen beisain aming dik tak jok Ritu Chaudhry ti aya em atanga intran Mahima Chaudhry ti in athak ta ani tichuan Mahima ti hi alar pui zui ta zel jok ani Mahima Chaudhry hi kumsang khazakwa somsari le pathum September ni som pathuma khan Darjeelinga alo pianga apa hi Jatnam Uttar Pradesh mi le sa ani anu wero chu Nepalese origin Darjeeling chul chuak ani thunga class 10 Paul Somthleng Do Hill School Korsiang akala anua Darjeelinga English Medium School trial khen Loreto Convent akal le ani Darjeelinga Hills Regiona omhlun ati thayang Hindi le Nepali trong athiam nal hle maya tleirolte ani in tual chung beauty contest Miss Darjeeling tepo aloni to bok ani kum sang khazakwa samkwa pakwa dil kia kare ti film Bangalore shooting an nei lain an chuan na car le truck anin suwa a glass tau palin amaya tangin dar thlang ke them an la chuak tawani tin ama hi politics huanga tepo aluta mase langsar lutuk lem lova Prime Minister Narendra Modi nen po politics thila anin nim nai le ani tichuan sangni paruka khan Bobby Mukherjee nen anin naya tichuan sangni pasaria fanudum tak mai Arina Chaudhry an naya tichuan kumsangni somle pathum kham Bobby Mukherjee nen hian anin then ani tichuan van boi thlak deuh mai in kumsangni somni panni khan nute cancer avei ti hriat chua ani harsatna tam tak pal tur te chul omma sela he cancer vei hi lo me meya mi athonga ama Mahima Chaudhry po hi engangin nge anuna ngongang ti chu kan thalo na dam thale thuai tura in ngai phot te tichuan a film chan Pardes ti film atang hian award pahni
ala a tichuan sang ni kuma ti chua dat kan film atangin award pahnih yadong bok ani tichuan tuna hian kumsam nga le pathum ani ta a hmelṭha ala thaviau mai a har satna neu kara Bollywood khovela re hlen mai be sei big lovila a tha ome ole kha ti sin deuh kha ani a maro chu a top kharna angrenga tan e kan ti thin fo angin Mahima Chaudhry hi mi ten tunge ani an hriat chian le zual theina turin a film chan to zinga lar zual deuh langsar deuh le tlema hmunom keima bigina ka ti zual te kan lo tar chuak le diat lok anga tlema zawng chau tak tak pakhanna chuan bakban film hi ni hi sang ni pathum kuma ti chuani a romance drama film hmunom tak mai ni a en nin omlo tak mai ani zirtir nei thabok si film ani a hun lai na lar hle maya thleng sang boka he film hi he film a hian ami tapte hema malini tenen thiam takin an changani hun lo om zel tura po he film hi chu mi ten lo tur chi ni in kan ria ani pahnina chuan sandwich hi ni a hei sang ni parukuman ti chuani a comedy thriller film thazet mai ni a he film a hian Govinda te Ravina te nen chang ho ani an chang thiam boka he film hi hmunom ang reng khop maya midang te point hmunom an ti ve viau ka ring ani adolia chuan dil kia kare ti film ni sina khanan soi zeu to khan ya sang ko som ko pakwa a romance musical film ti chua ani a ajay te kajol te le chandrachur te nen he film a hian anin lana he film hian thlir tunga angreng khop mai boka film en man hla tak ani tichuan adolia chuan datkan hi sang ni kuma ti chuani a romance drama film ani a he film a hian Sunil Setty te Silpa Setty te Akshay Kumar te nen hmunom deuh takin an chang hova he film poi film thlir nuam zet mai en man hla tak te zinga mi chu ani ve ani adolia chuan Om Jai Jagadish film ani a hi sang ni pahnih kuma ti chuani a musical drama film hmunom takani Anil Kapoor te Fardeen Khan te Abhishek te Urmila te nen he film a hian hmunom takin anin lan hawa he film hi en nom atling ani in chu tiang vel chu ani cha dotlia chuan dil hai tumhara hi ni a hi sang ni pahnih thawa ti chuani a romance family film ani a Preity Zinta te Arjun Rampal te Rekha te nen he film a hian anin lan hawa hmunom angreng khop bokani he film hi ole soidon chuan soitur tam fu mai khang lo pok kha kala renwal maya hay a chanchin internet a kan han lu ta rin lo pui a alo chang nual mai e chu tiang chu ani heti alan dan mai chuan film star thatak tak dang te hi alo chan puina sa to angreng le ani Mahima hiam e chu tiang chu ani engpo ni sela chanchin tharlam deuh amo tlema ngai nom dang deuh te a omani tak le a trul danang zelin video dang te po siam te po ala om tura anga yang engpo ni sela tun trumata na chuam khati chin ni le ri photta sela a tha ome clear tu te izawai chunga tharin lom thu kan han soi ani lome